Place value kan tih chuan a awmna hmunah enge a hlutna, place a awmna hmun maw value hlutna, a awmna hmunah enge hlutna tihna a ni mai. Tunah hian number khat hnih thum li nga digit nga nei ta ila chuan digit nga ah chuan a hmasa ber helam mi kha ones place chu chu mizo tawng chuan pa maw hei hi dawt hi tens place chu chu mizo tawng chuan sawm hmun dawt hi hundreds place mizo tawng chuan za hmun. Dawt hi thousands place Mizo tawng chuan sang. A dawt hi 10,000 place chu chu Mizo tawng chuan sing. Ti chin kha tuna kan zir atan ni sela. Ones place hi a eh, a denote nan O kan tia, tens place chu T, hundreds place chu H, thousands place chu TH, 10,000 place chu TTH kan tia. Chuan example hmangin kan sawi anga 23847 23847 chu chu Mizo tawngin pa sawm za sang sing hmunah a awm a ni. Chuvang chuan sing hnih Sang thum, zariat, 47 leh 7 kan ti a. Tichuan, hei hi 47 a nih theihna chhan chu four hi sawmin kan multiply chuan a place value a awmna hmuna a hlutna chu 40 a ni maw? Chutiang chiah chuan hei hi Sing hnih sang thum zariat 47 kan tih hian pariat hi a awmna hmun chu pa sawm za hmunah a awm, hundreds place ah a awm. Chuvang chuan a awmna hmuna a hlutna chu za hmuna a awm avangin zariat a ni. Maw? Khatiang zel khan a hnuaiah hian kan chawk thla ang. Place value tah hian one hmuna a awm avangin Pakhat hmunah awm vangin chu seven a ni mai a, seven chu pakhat ones hmunah pa hmunah awm avangin pakhatin kan multiply ang a, seven a ni mai a. Chuan place value of four, four hi sing hnih sang thum zariat 47 a awm a, Four hi sawm hmunah a awm a, tawh tens place ah a awm a, chuvang chuan four hi tens place ah a awm avangin ten in kan mut kan pun tir chuan place value of four chu 40 a ni. Chuan place value of eight chu eight chu engah nge awm? Za hmunah hundreds place ah tawh chuvang chuan eight hi hundred in kan multiply ang a. Zariat, Place value of eight chu zariat tihna a lo ni leh a. Tichuan, place value of three chu three chu eng hmunah nge a awm? Thousands place ah, sangkhatah maw? Sangkhat hmunah. Chuvang chuan three chu sangkhatin kan multiply leng a. Chuan place value of three a awmna hmuna a hlutna chu sang thum tihna a ni. Tiang zelin a tawp berah chuan place value of two chu two chu khawi hmunah nge a awm? Sing hmunah a awm tawh aw, sing hmunah a awm. Chuvang chuan two chu 10,000 place sing tihna a ni tawh aw, 10,000 place ah a awm avangin sing tihna a ni 10,000 chu. Singin kan multiply chuan a awmna hmuna hlutna tur chu sing hnih tihna a ni. Chu chu place value of seven chu pasarih nia, place value of four chu 40 nia, place value of eight chu zariat a nia, place value of three chu sangthum a nia, place value of two chu sing hnih a lo ni ta a ni. Chu chu ngatinge khatiang kha nih a tawpah hian kan verify thei a, tah hian sing hnih leh sangthum belh ila he lampang hi a inrual tur belh chuan belh chuan a right hand side zel hi a rualin a awm thla tur chuan zariat belh leh ila. 40 belh leh ila pasarih belh leh ila right hand side zawng a rualin a awm thla vek tawh lai kan belh chhoh chuan seven kan belh chhoh chuan four kan belh chhoh chuan eight kan belh chhoh chuan three kan belh leh chuan two chu chu tawp a lo chhuak chu Singhnih sangthum zariat 47 a tir a, Singhnih sangthum zariat 47 kan tih te kha place value theuh kan zawng chhuah kha a dik tih khatah hian kan proof leh theih a ni. Kawt leh ah chuan number lian vak lo umm 2382 hi an place value theuh zawn tur ni ta se tah hian pahnih ah hian thi ti zawk ang aw an place value theuh zawn tur ni ta se thi ti lo in thlak leh ang five tih ang a number in ang a awm palh umm five tih ila chu chu pa sawmza sang 20 tawh thousands place ah a awm tawh ones place tens place hundreds place thousands place chuti nih chuan ta tangin an ziak ila two three eight five a ni tawh helai chu sing hmunah chuan awm awm tur a awm lo chuvang chuan sing hmun hi thai chhe daih ang aw sing hmun hi kan rap daih ang a. Tuna kan neih zawng chu heti hi a ni ta a. Tichuan place value of five zawn tur, place value of eight, place value of three, place value of two zawn tur ni ta se tawh. Five hi ones place ah a awm, pa hmunah a awm tawh. Chuvang chuan five hi one in kan divide ang ones place a awm vangin. Chu chu place value of five chu five a ni mai. Place value of eight, eight chu engah eng hmunah nge awm? Sawm hmunah, tens place ah. Tawh, chuvangin eight chu ten in kan multiply anga, place value of eight chu sawmriat tihna. Place value of three, three chu khawi hmunah nge awm? Pa sawm za, hundreds place ah. Tawh, chuvangin three chu hundred in kan multiply a, 300 a lo ni leh mai ang. Place value of two, two chu eng hmunah nge awm? Pa sawmza sang hmunah awm tawh, thousands place ah. Chuvangin two chu thousand in kan multiply ang a, chuan place value of two chu sang hnih tihna a ni leh mai. Chu chu hei hi kan hmuh chhuah kha dik nge dik lo kan test leh duh chuan 2385 hi kan belh vek chuan 2385 lo chhuak chiah a kan hmuh chhuah kha a dik tih kha kan proof thei a ni. Khatiang zel khan number te hei aia te leh chhawng 385 lek hi lo nih chuan place value of three chu hundred tawh chuan place value of eight chu Sawmna a awm avangin, sawm hmun a awm avangin eight chu ten in kan multiply a. Place value of five chu five chu ones hmunah pa hmun a awm avangin pakhat in kan multiply a. Chuan tunah ve thung chuan khimi zawng khi kan zawng tihna a ni leh mai 2000 tel loin tawh chuan 33 sawm 35 385 a lo ni tihna a ni. Aw, 30 ni lovin 385 English chuan ones place, tens place, hundreds place a nih vangin 385 tihna a lo ni.